Lalpa nen chawlhna tui kamah chawl dun leh tawng aw. Thian duh tak, harsatna kan tawh lai te, kan tum ang leh kan beisei anga thil a then loh chang te, beidawng rum ruma kan awm chang te hian Pathian hi kan nunah rawn inrawlh lo anga ngaih a awl thin hle. Kei ngei pawh hi ka ni thin. Pathian chu siamtu nia, engkim hi ama siam a nia. Mahse, kan nun te sep te te thleng hi chuan a inrawlh lovang a, kan nun hi ama mum mumin a mum ve tawp mai em ni aw tih chang a awm thin. Hetiang rin dan hi Deism an ti. Deism rin danah chuan Pathianin khawvel a siam a, khuarel thil chet vel dan tur te pawh a duang sa vek a. Chumi hnu lama mihring leh khuarel thil dang awm zui dan turah erawh chuan a rawn inrawlh ve tawh lo tih hi a ni. Tawngtai pawh ni ila, Pathian a rawn inrawlh tawh miau dawn lo avangin awmzia awm lo va, thil mak thleng tur a awm lo. Pathian hian kan nitin nunphungah engmah thunun a nei tawh lo tih hi a ni tawp mai. He deism rin dan hi philosopher lar deuh deuh Thomas Hobbes leh John Locke te ngei pawh khan an lo pawm a, an lo sawi chhawng nasa hle. Engpawh ni se, thian duh tak. Hetiang rin dan lo chhuahna chhan hi eng nge niang? Engati nge mi tam takin an awi a, an rin a, an lo puan chhuah ve leh thin? Kan tawngtai tluk tluk a, chhanna a awm thei si lo. Kan dil a, dil angin a awm chuang lo va. Chung hun te chu hringnunin harsatna a tawh lai kher kher a lo nih phei chuan mihringah rinhlelhna a lian duh thin hle. Mahse thian duh tak, kan Bible hi chutianga a thil siam te kalsan mai thin Pathian a ni aw zawng lo. Kan rin duh chuan Bible-ah chhiar tur a tam hle. Thufing te bung thum changa atanga chang rukah chuan Kan kawng zawng zawng Pathianin min kawh hmuh zel tur thu kan hmu a. Psalm 21 na hi engtik lai pawh Pathianin a mite a ven reng thu puan chhuahna a ni a. Mathaia bungruk chang 32 ah chuan, In mamawh tih Pa in a hre reng a ni tiin Isua thusawi ngei kan hmu a. Mathaia bung sawm chang 30 ah chuan, Kan sam zai nen lam Pathian in a chhiar vek thu kan hmu a. Psalm 139 ah phei chuan Pathian in engtik lai mah in kan lak atanga a mit a lak sawn ngai loh thu te, nu pum chhunga kan awm lai atang tawh in Pathian in min lo chhinchhiah tawh dan te kan hmu. Chutiang chu Bible in mihring te nitin nunphunga Pathian inrawlh dan a sawi chu a ni. Thian duh tak, hla phuahtu chuan, Thil te ber pawh a veng, van thil a rel kim e, tiin kan Pathian chu thil te reuh te leh thil lian tham zawng zawng siamtu leh enkawl zuitu, vil zui rengtu a nihzia hlain a lo puang chhuak. Harsat nei tawh laiin Pathian chu khawiah nge awm? I thil tum ti hlawhtling tura Pathian hnena i tawngtai lai khan Pathian chu khawiah nge awm? Tum khat chu sipai pakhat hi indona hmun an kap hlum hlauh mai a. A ruang chu an inah an rawn hawn a, a pa chuan a tuar na hle a. A fapa venhim sak tura nitin Pathian hnena a dil chunga Kah hlum a ni tho chu a tuar thiam lo kher mai. Zah pawh sawi lovin a tap hawm hawm a, Pathian chu chhuah chhal a. Pathian, ka fapa thih lai khan khawiah ngei awm a ti a. Chutah Pathian chuan chu pa thinlungah chuan chiang em em hian, Ele, ka fapa a thih laia ka awmna tho khan tiin a rawn chhang a ni. Thian duh tak. Lalisua meuh pawh a thih dawn lai khan kalsan niin a inhre ve tho asin. Mahse, chutih lai chuan kalsan a ni lo va, Pa Pathianin a Fapa kaltlang a thil tum chu hrehawm hle mahse, a hlen chhuak zawk mai a ni. Lalisua thihna kha engkim tawpna tur ni sela chuan vantirhkoh chhiar sen loh te nen vanram kha a rawn thawk thla rup rup ang a. Rom sipai te chu mit khap kar lekin an nuai chimit vek ang. Mahse, Lalisua tuarna kha engkim tawpna tur ni lovin, Engkim bul tan tharna tur zawk a nih avangin Lalisuan a mamawh ngawih ngawih hun kalsan ni hial a inhriat hunah pawh van lam chu a ngawi tlat zawk a ni. Thian duh tak, ni china zawhna kha ka chhang tawng che aw. Harsatna kan tuar lai te, kan tum anga thil a then loh lai te hian Pathian chu i kiangah a awm reng. Thil ropui leh tha zawk a buatsaih sak che. Tuna i harsatna kha i chhiat vekna tur leh i tawpna tur a ni lo. Thil ropui leh tha zawk a thlen theihna tur kalkawng a nih zawk kha. Kalsan, ngaihsak loh niin i inhria em? Pathian hi mihringte nunah rawn inrawlh ve tak tak lo anga i ngaih lai pawhin Pathian chuan i thatna turin hna thawk reng. A veng che a, a awmpui tlat che. Nang chuan i tana tha ber tur i hre lo. A chhan chu naktukah eng nge lo thleng dawn tih pawh i hre hleinem. Pathian chuan chatuan tawp hi a hmu phak asin. Chuvangin i hriatthiam hauh loh thil i chunga lo thlen hunah pawh harsa hle mahse Pathian hnenah lawmthu sawi la, amah chuan innghat tlat zel ang che. Amah innghat tlat tisual ta leh inchhir ta tuman la awm ngai lova, an awm bawk hek lovang. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu, harsatna kan tawh lai te, kan tum anga thil a thlen loh lai te hian kan nunah rawn inrawlh ve ngai lo ang maiah kan ngai thin che a, chutiang chuan kei pawhin ka ngai fo thin che. Mahse, Lalpa, i thu ah chuan kan nuna i inrawlh thuk zia te, Kan thut leh kan din te, kan thil tih engkim i hriat vek thu te kan hmu a. Kan pian hma atang tawh a nangin min chhinchhiah thu kan hmu a ni. Lalpa, kei leh ngaithlatu duh tak hi mi chak lo, rinhlelh hmang kan ni a, min ngaidam ang che. A bik takin ngaithlatu duh tak hi harsatna a tawh laiin a tan hnai thawk reng a, a tum ang leh beisei anga thil a thlen loh lai pawhin a thatna zawk turin hnai thawk reng a ni tih khawngaih takin han hriattir ang che. Nangin thinlungai hriattirna hi tu tan mah hai rual a ni lova. Thinlunga nung thin. Chu chu ngaithlatu tan hian ka rawn dil sak tak meuh meuh a ni. A rinhlelhna zawng zawng te, a hlauhna zawng zawng te, a zamna zawng zawng te khawngaih takin la bo la, tui takin muthilh tirin nangmah hahchawlh tir ang che. Isua hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Ka chhiar hla nei lo muthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufing te bung thum ka fapa ka dan chu theihnghilh suh la. I thinlungin ka thupek te chu zawm reng zawk rawh se. Damni leh kumte thlamuanna te a pek belhchhah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan, Pathian leh mihring mithmuhah duhsakna leh hmingthatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu kawhhmuh zel ang che. Mahni ngaiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. I lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. I sumin Lalpa chawimawi la, i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen. Tichuan, i buh in chu lo khat liam ang a, i sawr khur chu wine tharin a luang liam ang. Ka fapa, Lalpa thununna che ngai nep suh la, a zilhhauna che ning hek suh. Lalpa chuan a hmangaihte chu zilhhau thin a ni. Pa in fa a lawm apiang te a zilhhau thin ang hian. Finna hmu chhuaktu chu an i hlawh a, hriatthiamna hmu chhuaktu pawh. Tangka ro peipun aiin a peipun chu tha zawk si a. A hlep pawh rangkachak tha mi aiin lunghlu sen mi aiin a hlu a. Thil i duhthusam theih ang zawng zawng pawhin a hen lo. A kut ding lamah dam reina a awm a, a kut vei lamah sum leh ropuina. A kawng te chu nun khawnawmna kawng a ni a, a kawng zawng zawng chu thlamuanna a ni. A vuan apiang te tan nunna thing a ni a, a kawl reng apiang te chu an ham tha e. Lalpa chuan finna in leilung a din a, hriatna in van te ti nghet a. A thiamna in tuifinriat te sah a, chhum te chuan dai a far tir a. Ka fapa, i mit ata ke an tir suh la, finna leh ngaihruat thiamna dik tak chu vawng tlat rawh. I nunna atan nunna ni anga, i nghawng atan khawngaihna. Tichuan i kawngah him takin i kal anga. I ke chu a pe tek lovang. I mut hunin i hlau lovang a, a ni, i mu ang a, tui takin i muhil ang. Hlauhna lo awm thut te chu hlau suh la, mi suaksual te chunga tiauna lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni si a, i ke chu awk lo turin a veng dawn a ni. A phut atan thatna ui suh. I kutah tih theihna a awm phawt si chuan i thenawm hnenah kal leh ta rih la, lo kal leh rawh. Naktukah ka peng che ti suh. I kawl reng si chuan i thenawm chungah thil tha lo suang tuah suh. Ngaihngam takin i kianga awm tih hre siin a vang awm lovin mi sual mai suh. I pawi engmah khawih loh chuan mi nun rawng awt suh la, a kawng a engamah thlang suh. Kawhmawh bawl ching chu Lalpa ngaiin tenawm an ni si a, mi tha famkim erawh chu a thian an ni. Lalpa anchhia chu mi suaksual inah a awm a. Mi felte chenna erawh chu mal a sawm thin. Mi hmusittute chu hmusit thin a, inngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin. Mi fing chuan ropuina an ro chung anga mi a te kaisanna erawh chu mualphona a ni ang. Mathaia bungruk chang 25 atangin lungkham luat a sawt lo. Chuvangin ka hrilh a che u, Eng nge ka ei anga, eng nge ka in ang aw tiin in nunna thu leh eng nge ka silin ka fen ang aw tiin in taksa thu lungkham suh u. Ei tur aiin nunna thupui zawk lo vem ni? Silhfen aiin taksa pawh thupui zawk lo vem ni? Chungleng sava te hi en rawh u, buh an tuh lova, An at hek lo. Buin an seng lut hek lo. Nimahsela in pa vana mi chuan a chawm si a. Nangni chu anni ai chuan nasa takin in hlu zawk lo vem ni? Tin, nangni zingah lungkham avangin tu in nge mahni dung lam tawng khata ti sang chuang thei? Tin, silhfen thu engah nge in lungkham ni? Ram tuktin par chhan zia hi tha takin ngaihtuah rawh u. Hna an thawk lo, la pawn kai hek lo. Nimahsela ka hrilh a che u. Solomon-a meuh pawh a ropuina zawng zawng a inthuam khan heng tuktin par pakhat tluk pawh hian cheiin a awm lo. Chutichuan, ramhnim, vawiin anga nung, a tuka thu ka tuah leh mai tur mah Pathianin chuti kava a chei chuan, Aw nangni rintlem te u, silhfen a pe zawk em em dawn lo cheu em ni? Chutichuan eng nge kan ei ang emaw, eng nge kan in ang emaw, eng sinin nge kan awm ang tih emaw lungkham suh u. Zentel ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in pa vana min a hria reng a ni. A ram leh felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia. Chutichuan a tuk atan lungkham suh u. A tuk chuan ama tan a lungkham chawp dawn si a. Ni khat atan ni khat hrehawm chu a tawk a ni. Psalm 120 Ka mangannaah chuan Lalpa chu ka au va, tichuan anin mi chhang a. Aw Lalpa, hmui daw thei te lakah leh lei mi bum hmang lakah chuan ka nunna hi chhan him ang che. Nang lei bum hmang i hnenah eng nge an pek ang che a? Eng nge an belh chah ang che? Mi chak thal zum tak te, juniper thing ling te nen Mesek ho ramah ka awm leh. Kedar ho puan in zingah ka awm hi ka chung a va pik em? Ka nunna hi remna hotu hnenah hian a cheng rei lutuk tawh a ni. Kei chuan inrem ka duh a, nimahsela thu ka sawi ve leh indo an duh thin. Psalm 121 Tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang. Khawi lama mi nge mi tanpuina tur lo thleng ang? Mi tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang. Ani chuan i ke chu tihsawn a phal lovang a, nangmah vengtu chu a muthlu lovang. Ngai teh, Israel ho vengtu chu a muthluin a muhil hek lovang. Lalpa chu nangmah vengtu a ni a, Lalpa chu i ding lama hliahtu che a ni. Chhunah niin a em lovang che a, zanah thlain a em hek lovang che. Lalpa chuan sual tinreng lakah a veng ang che a, i nunna chu a veng ang. Lalpa chuan i chhuak leh i lut chu a veng ang che, tun atanga kumkhuain. Psalm 122 Lalpa in ai kal ang u, ka hnena an tih lai khan ka lawm a. Aw Jerusalem, i kulh kawngkhar chhungah kan ke te chu a din tak hi. Jerusalem khawpui din thar rinawm taka rem chu Lalpa hming fak turin chutah chuan hnam te chu an chho thin. Lalpa hnam te chu. Israel ho hnena thupek ang khan chutah chuan rorel nan lalthut phah te hun a ni si a, Davida chhungte lalthut phah chu Jerusalem thlamuanna tur dilsak rawh u, nang ngainatute chu an thaw veng ang, i kulh chhungah te chuan thlamuanna awm sela. I lal inah te chuan thawvenna awm rawh se. Ka unaute leh ka thiante vangin i chhungah thlamuanna awm rawh se, ka ti ang. Lalpa, kan Pathian in avang chuan i thatna tur ka zawng ang. Psalm 123 Aw, nang vana thu thin, i lamah ka mit ka len chhoh thin hi. Ngai teh. Chhiahhlawh te mitin an pu kut lam a en thin ang leh chhiahhlawh nu mitin a pi kut lam a en thin angin keini mit pawhin Lalpa kan Pathian lam a en reng thin. Min khawngaih hma loh chuan, Aw Lalpa, min khawngaih rawh, min khawngaih rawh. Hmuhsitna in kan khah nasat hi. Mi nuamsa te deuna leh chapo te hmuhsitna in kan nunna hi a khat nasa hle. Psalm 124 Kan lam atang chu Lalpa ni suh sela chuan Israel hovin ti rawh se. Mi ten min beih lai khan kan lam atang chu Lalpa ni suh sela chuan khami lai ngei khan anni chuan Kan nung chungin min lem tawh ang. Kan chunga an thin a thawh lai khan. Khami lai ngei khan tuite chuan min chim pil tawh ang a, lui chuan kan nunna hi a vur pil tawh ang. Khami lai ngei khan tui lian chuan kan nunna hi a vur pil tawh ang. Sa anga seh tura an hnena min pe lotu Lalpa chu fakin awm rawh se. Thangkamtute thang ata sava a chhuak angin kan nunna hi a chhuak ta. Thang chu chhe ta a, keini hi kan chhuak ta hlauh a ni. Min tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hmingah a awm tiin. Psalm 125. Lalpa ringtute chu Zion tlang tihnghin rual loh kumkhua awm reng tur ang chu an ni. Tlang te chu Jerusalem vela awm angin Lalpa chu a mite vela awm thin. Tun atanga kumkhua in suahsualna laltiang chu mifel ram chan chhungah chuan a innghat dawn si lo. Mifelte chuan an kutte khawlohna an ban loh nan. Aw Lalpa! Tha taka awmte chungah chuan tha takin ti ang che. An thinlunga dik taka awmte chungah pawh. An kawngkawite a peng ho erawh hi zawng. Lalpa chuan thil tisualtute nen a hruai chhuak ang. Israel ho chungah chuan thlamuanna awm rawh se. Psalm 26. Lalpan Zion salte a hruai kir leh lai khan mumanga mangtute ang mai kan ni a, chumi lai chuan kan ka chu nuiin a khat a, kan lei chu hlasakin. Chumi lai chuan hnam tin zingah Lalpan an tan thil ropui takte a tihsak a ni an ti a, Lalpan thil ropui takte min tihsak a kan lawm hle a ni. Aw Lalpa, sala kan tang hi min hruai kir leh ang che. Chhim rama lui te angin mittui tla chunga tuhte chuan hlim takin an at ang. Tap chungin buh chi feh chhuah pui mah sela, a buh phal te kengin hlim takin a lo haw leh ang. Psalm 27 Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengte chu an meng thlawn mai a ni. Zing takah in tho va, tlai takah in chawl a. Thawhrimna chaw i nei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a muthilh tir thin a ni. Ngai teh, fanau te hi Lalpa laka kan ro chan a nia, rila rah hi a lawmman min pek a ni. Vanglai fate chu mi chakut a thal awm te ang hi an ni. A thal bawm fa khat nei mi chu an i hlawh e. Kulh kawngka a an do te an biak lai pawhin an mualpho lo vang. Psalm 28. Lalpa ṭih apiang chu an eng a thawl e. A kawng zawhtute chu i kut thawh rim rah chu i ei dawn si a. Lawm takin i awm anga thawvengin i awm bawk ang. I nupui chu i inchhung rilah chuan grape hrui rah duh mi tak angin a awm anga, i fate chu i dawhkan velah chuan olive ṭiak te angin an awm ang. Ngai teh, Lalpa ṭih mi chu chutiang chuan malsawmin an awm ang. Lalpa chuan Zion aṭangin mal a sawm ang che, tichuan, i dam chhung zawngin Jerusalem ṭhatna i hmu ang. A ni, i tute chu i la hmu ang. Israel ho chungah chuan thlamuanna awm rawh se. Psalm 29 Ka naupan te ta ta mi ten vawi tam tak mi ti mang ang a, Israel ho in ti rawh se. Ka naupan te ta ta mi ten vawi tam tak mi ti mang ang a, nimahsela mi hneh si lo. Lei lettu ten ka hnungzangah hian lei an let a, an lei leh rin khawh thlur te chu an ti sei hle a. Lalpa chu a fel a ni, mi suaksual te hrui hrual chu a zai chat ta a, tiin. Anni chu mualpho leh tlan chhiat tirin awm rawh se. Zai awn hawtu zawng zawng te chu inchunga hlobet a than san hma a vuai mai thin angin awm rawh se. Tuman chu chu an at khawm lo va. Tuman seng turin an tel hek lo. Lalpa malsawmna inchung awm rawh se. Lalpa hmingin mal kan sawm cheu hi a kal peltu ten an ti ngai hek lo. Psalm 30 Aw Lalpa, tui thuk tak atang hian ka au a che. Lalpa, ka aw hi ngaithla ang che. Khawngaih ka dilna aw hi i bengin ngaithla rawh se. Lalpa, nangin khawlohna te chhinchhiah chuan, Aw Lalpa, tunge ding ang le? Nimahsela i hnenah ngaihdamna a awm a ni tia i awm theih nan. Lalpa chu ka nghak reng a, ka nunna hian a nghak reng a, a thu pawh ka beisei a ni. Vengtuten khawvar an thlir aia nasa in, A ni, vengtuten khawvar an thlir aia nasa mahin ka nunna hian Lalpa chu a thlir reng thin a ni. Aw Israel hote u, Lalpa chu beisei rawh u. Lalpa hnenah chuan ngilneihna a awm si a, a hnenah tlanna tam tak a awm bawk a. Tichuan, ani chuan Israel ho chu an khawlohna zawng zawng ata a chan chhuak ang. Psalm 31 Lalpa, ka thinlung hi a chapo lo va, ka mit te hi sang hek lo. Thil ropui takah te ka intelh ngai hek lo va, ka tana thil mak lutukah te pawh. Ka nunna hi ka awi tleiin ka tikhui ta ngei a. A naupang hnute hnek ban tawh a nu hnena awm angin ka nunna hi naupang hnute hnek ban tawh angin ka hnenah a awm a. Aw Israel hote u, Lalpa chu beisei rawh u, tun atanga kumkhua in. Psalm 32 Lalpa Davida chu a hrehawm tuarna zawng zawng hriatpui ang che. Lalpa hnena chhia chham a, Jakob-a mi chaka hnena thu a tiam zia kha. Ka awmna inah ka lut hauh lovang a, ka khumah ka kai hek lovang. Ka hahchawl lovang a, mutmu ka tuah hek lovang. Lalpa hmun tur ka zawn chhuah hma loh chuan Jakob-a mi chaka awmna tur chu tiin, Ngaiteh, Ephratha-ah a chanchin kan hria a, Zar phulah kan hmu ta a, a awmnaah chuan kal ila, a ke nghah chhan bulah chibai buk ang u. Aw Lalpa, tho la, i chawlh hmun turah chuan lut ang che. Nang nen, i chakna bawm nen, i puithiamte chu felna in inthuam se la, i mi thianghlimte chu hlimin au rawh se. I chhiahhlawh Davida vangin i hriak thi a hmel chu hawi kir tir suh ang che. Lalpa chuan Davida hnenah thu takin chhia a cham ta a, chu chu a hawisan lovang. I taksa rah ami i lalthut phah ah chuan ka thut tir ang. I fate chuan ka thuthun leh ka thu hriat tir, anmahni ka la zirtir tur chu an zawm chuan an fate pawh kumkhua in i lalthut phah chuan an thu zel ang tiin Lalpa chuan Zion chu thlang si a, a awmna atana duh a, hei hi kumkhua atana ka chawlh hmun tur a ni. Hetah hian ka awm reng ang, ka duh zawng a ni si a. A ei turah mal ka sawm rei rui anga a mi rethei te chu chhangin ka ti tlai ang. A puithiam te chu chhandamna in ka thuam anga a mi thianghlim te chu hlimin an au chiam ang. Chutah chuan Davida ki chu ka chawr chhuah tir ang. Ka hriak thih atan chuan khawnvar ka ruat ta a, amah dotute chu mualphona in ka thuam anga. A ni chungah erawh chuan a la lukhum chu a tle sur ang tiin Psalm 33 Ngai teh, unaute inngeih dial dial a awm hi a va tha in a va nuam em. Lu a hriak hlut tak, khabe hmul a luang thla, Arona khabe hmul ngei a luang thla a, a kawrfual hmawr a luang thla ang kha a ni. Harmon daifim Zion tlang te tla thin ang hi a ni. Chutah chuan Lalpan malsawmna thu a pe a, kumkhua a nunna tur chu Psalm 34 Ngai teh u Lalpa chhiahhlawh, Lalpain a zan a ding thin zawng zawng teh u Lalpa chu fak rawh u. In kut te chu hmun thianghlim lamah phar ula Lalpa chu fak rawh u. Lalpan Zion atangin malsawm che rawh se. Lei leh van siamtu ngei chuan. Psalm 36 Lawmthu sawina hla Aw Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u. Ani chu a tha si a, a ngilneihna pawh kum khuain a awm dawn si a. Aw, Pathiante Pathian hnenah chuan lawmthu hril rawh u. A ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Aw, Lalpa te Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u. A ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si a. Amah chuva thil mak ropui tak ti thintu hnenah chuan A ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Finna a van siamtu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Lei hi tui chunga dah duaitu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. En tu ropui tak a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Ni, chhuna roreltu atan a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Thla leh arsi ho, zana roreltu atana siamtu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Kut chak leh ban pharin a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Aigupta ho fatir te tihhlum sak a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Israel ho an zing ata hruai chhuaktu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhua in a awm dawn si a. Tuifinriat sen ti then phawk a, a ngilneihna chu kumkhua in a awm dawn si a. Israel ho a lai tak a kai tir a, a ngilneihna chu kumkhua in a awm dawn si a. Faro leh a sipai ho erawh tuifinriat sena tiboraltu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. A mite thla lera hruaitu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Lal ropui tak tak te tihlum a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Lal hmingthang tak tak a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Sihona, Amor ho lal leh a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Oga, Basan ram lalte that a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. An ram ro chan a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. A chhiahhlawh Israela rochana petu hnenah chuan a ngilneihna chu kumkhuain awm dawn si a. Ani chuan kan hnam tlawm lai khan min hre reng a, a ngilneihna chu kumkhuain awm dawn si a. Min dotute lakah min chhanhim a, a ngilneihna chu kumkhuain awm dawn si a. Ani chuan tisa zawng zawng hnena ei tur a pe thin. A ngilneihna kumkhuain awm dawn si a. Aw van Pathian hnenah chuan lawm thu hril rawh u. A ngilneihna chu kumkhuain a awm dawn si a. Psalm 37 Ram danga hruaite ṭah hla. Babulon lui kamah te chutah kan thu a, a ni kan ṭap ṭhin. Zion kan ngaihtuahin lui lai tuipui sut hlaah te chuan kan ṭingṭang te chu kan bang ṭhin. Zion hla pakhat min sak sak rawh u tiin chutah chuan sala min hruaitu ten hla sa min ngen a, min ti retheitu ten hlimah min ngen bawk si thin. Mi ramah te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang? Aw Jerusalem, ka theihnghilh che chuan ka kut dinglam hian a thil thiam hi theihnghilh ve rawh se. Ka hriat reng loh che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se. Ka hlimna ber aia Jerusalem ka duh zawk loh chuan, Aw Lalpa, Jerusalem ni chu Edoma thlahte chungah a chhe lamin hre reng ang che. A lungphum lam pawhin tichim rawh u, tichim rawh u, titute kha. Aw Babulon fanu, tih boral a awm tur, kan chungai tih anga thungrul tur che chu lawm takin a awm ang. I fanau te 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 chhuhsak a. Lungpui vuak nana hmangtu tur chu lawm takin a awm ang. Psalm 38, Fakna hla. I hnenah ka thinlung zawng zawngin lawmthu ka sawi ang. Pathian ho hmaah pawh nangmah fakin ka zai ang. I biakin thianghlim lam hawiin chibai ka buk ang che a, i ngilneihna lei thu tak avangin i hming ka fak ang. I thu chu i hming reng reng ai chuan i ti lian ta si a, ka auh ni che khan nangin mi chhang a, ka nunna ti chakin mi fuih a. Aw Lalpa, leia lal zawng zawng chuan lawmthu an hrilh ang che. I ka thu chhuak te chu an hre si a. A ni, Lalpa awmdan thu te chu hla an sa ang. Lalpa ropui zia chu a nasa si a. Lalpa chu chungnung tak a ni na a, mi tlawm te chu a ngaihsak thin a. Mi chapo te erawh chu hla tak atangin a hre thin. Mang anna zingah leng mah ila, nangin mi ti har ang. Mi dotute thin ur bei turin i kut i phar ang a. I kut dinglamin mi chhan dam ang. Lalpa chuan ka chungchanga tih tur chu hlen ang. Aw Lalpa, i ngilneihna chu kum khuaiin a awm ang a, nangma kut thil tih te hi bansan suang che. Psalm 39, Engkim hretu leh enkawl zui zeltu Pathian. Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a. Mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din hi i hre thin a. Ka ngaihtuahna hi hla tak atang pawhin i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi en ngun thin a. Ka awm dan zawng zawng hi i hre vek a. Ngaiteh, Aw Lalpa. Nangin i hriat fai vek loh chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a, ka chungai kut i nghat bawk a, chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a, ka phak lo a ni. I thlarau hnena tai khawiah nge ka kal ang? I hma tai khawiah nge ka tlan bo vang? Vanah han lawn ila, chutah chuan i awm si a, Seolah mutna siam ila, ngai teh, chutah chuan i awm bawk si a. Zing thla zarin tuifinria tawp daih ah va awm ila, chutah pawh chuan i kutin mi hruai ang a, i kut dinglamin mi chelh dawn si a. Thimin mi khuh bo tlat se, ka vel a eng hi zan thim ni se ti mah ila. Thim pawhin i lakah chuan engmah hliah lo va, zan hi chhun angin a eng zawk a ni. I tan chuan thim leh eng hi thuhmun reng a ni. Nangmah ngeiin ka rilrui nei a, ka nu pum chhungah mi khuh a, i hnenah lawmthu ka hrilh ang che. Hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni si a. I thil tih te hi mak tak a ni a, chu chu ka nunna hian a hre chiang hle ni. A ru ka siam a ka awm a, lei hmun hnuai hnung ber a mawi te ka siam a ka awm lai khan ka ruhrel chu i lakah thupin a awm lo. Ka ri ruang la famkim lo chu i mitin a hmu a. I lehkhabu ah chuan ka peng te zawng zawng hi ziak vek a ni a. A ni te la siamin awm zel a, a pakhat mah la awm hmain, Aw Pathian, i ngaihtuahna te chu ka tan a va hlu em? A infinkhawm chu a va nasa em? Chhiar dawn ila, a tam lam chu ṭiau vaivut aiin a tam zawk ang. Ka han men chuan i hnenah ka la awm cheu ṭhin a ni. Aw Pathian, mi suaksual te chu i that ngei dawn si a. Chutichuan, nangni thisen chhuah chak mite u mi kalsan rawh u. Anni chuan sual takin an sawi che si che a. Nangmah dotute chuan i hming chu an sawi nawmnah thin. Aw Lalpa, nangmah hawtute chu ka haw lo vem ni? Nangmah beitute chungah chuan ka lung ni lo lo vem ni? Anni chu huat tak tein ka hua a, mi dotuah te ka ruat hlawm a. Aw Pathian, ngun takin mi en chhuak la, ka thinlung hi hriang che. Mi fiah la, ka ngaihtuahna te hi hriang che. Tin, keimah ah hian suahsualna kawng reng reng awm nge awm lo en la, chatuan kawngah chuan mi hruai ang che. Psalm 140 Venghim tura ngenna Aw Lalpa, mi sual lakah chuan mi chhanhim la, Mi nun rawng lakah chuan mi humhim ang che. Anni chuan an thinlungah thil sual te an ngaihtuah thin a, do turin an inkhawm fo thin. An lei chu rul angin an ti hriam a, an heh chhungah chuan rul rial tur a awm a. Aw Lalpa, mi suaksual kut lakah chuan mi vawng tha la, mi nun rawng lakah chuan mi humhim ang che. Anni chuan ka ke pen te hi nam kawi an tum a, mi chapo te chuan ka awh nan thang an kam ru a, hruihrual te nen. Kawng sirah chuan len an phah a, ka awh nan thang te an kam a. Lalpa hnenah chuan, Nang chu ka Pathian i ni a, Aw Lalpa, khawngaih ka dilna aw te hi lo bengkhawn ang che. Aw Lalpa, Pathian mi chhandamna ti chaktu, Nang chuan inbeih niah chuan ka lu mi khuh sak a. Aw Lalpa, mi suak sual duh zawng te chu phal suh la. An ngaihtuahna sual chu puitlin tir suh ang che. Chuti lo chuan an inchawi mawi dah ang e, ka ti a. Mi hual vel tu te lu chu anmahni hmui an thu sual sawi chuan khuh rawh se. Meiling te an chungah tla se la, meia pain awm se la. An thawh leh tawh lohna turin khuar khurum thuk takah te pain awm rawh se. Thu tha lo sawitu chu leiah hian tih ngeiin a awm lo vang a, mi nun rawng ti chhe turin thil tha lovin a pel ang. Lalpa chuan hriawm tuar te chu an thuah a tan ang tih ka hria. Pachhia te chu an tan awm rengah nen. Mathei lovin mi felte chuan i hming an fak ang a, mi dikte chu i hma an awm ang. Psalm 41, Tlai lam tawngtaina, Lalpa, ka koh che ka hnenah lo kal thuai la. Ka koh chein ka aw ah hian beng lo chhi ang che. Ka tawngtaina hi englo rimtui tak angin i hma tih chhuain awm se la. Ka kut phar hi tlai lam inthawina angin awm rawh se. Aw Lalpa, ka ka bulah hian vengtu thut tir la. Ka hmui kawngkhar hi veng ang che. Suahsualna thil te, thil tisual mite tihpui tur chuan. Ka thinlung hi thil tha lo reng reng lamah chuan thlek tir suh la. An ei tui tak tak te chu mi ei tir suh ang che. Mi fel chuan mi vaw rawh se. Khawngaihna a niang. Mi zilh hau rawh se. Lu a hriak thih ang a niang. Ka lu in duh lo suh se. An suahsual pawhin ka tawngtai zel dawn si a. An roreltute chu lungpui sirah paihthlakin an awm a. Anni chuan ka thute chu an ngaithla tawh ang, a thlum si a. Min a lei a leh a, a ti sawm ang hian kan ruh te hi thlan ka vah tih darin a awm a. Aw Lalpa Pathian, ka mitin i lam a en si thin a, nangmah ah chuan ka rinna ka nghat thin. Ka nunna hi saruakin hnutchhiah suang che. Ka awh nana thang an kam lakah chuan mi humhim ang che. Thil tisualtute thang lakah te nen keiin ka kal pelh lai takin mi suaksualte chu anmahni lenah te chuan tlu lut rawh se. Psalm 142, Tanpui dilna. Ka aw in Lalpa chu ka au a, ka aw in Lalpa hnenah khawngaihna ka dil thin. A hmaa ka mang an thu ka sawi a, a hmaa ka buaina ka hriat tir thin. Ka thlarau ka chhungah a chauh lai khan nangmah ngeiin ka kawng chu i hria a. Ka kalna kawngah hian ka awh nan thang an kam ru a. Ka dinglam hi thlek la en teh. Tumah mi hria reng reng an awm tak loh hi. Ka inhumhimna a awm ta lo va, tumah reng rengin ka nunna hi an ngaihsak ta lo. Aw Lalpa, ka au che a. Nang chu ka inhumhimna, mi nung rama ka chanvo i ni, ka ti a. Ka au thawm hi ngaithlang che. Nasa taka tih hniamin ka awm ta si a. Mi ti duh dahtu te lakah hian mi chhanhim ang che. Ka aiin an chak zawk si a. I hming ka fak theih nan ka nunna hi tan in atangin hruai chhuak ang che. Mi felte chuan mi hual vel ang, nangin tha taka mi tih dawn avangin. Psalm 143, Tanpui ngenna. Aw Lalpa, ka tawngtaina hi ngaithla la, khawngaih ka dilna ah hian beng lo chhi la, i rinawmna avang leh i felna avangin mi chhang ang che. I chhiahhlawh chungah hian rorel suh ang che. I mithmuhah chuan mi nung reng reng thiam chang an awm dawn si lo. Dotu chuan ka nunna a ti duh dah si a. Ka nun hi leia vawthlu a, thi tawh daih te angin hmun thim takah te mi awm tir a. Chuvangin ka thlarau hi ka kawchhungah chau a, ka thinlung hi ka kawchhungah mang ang ta a. Hmasang ni te chu ka hre reng thin a. I thil tih zawng zawng chu ka ngaihtuah thin a, i kut hnathawh te chu ka chhut thin. Ka kut te hi lamah ka phar thin a, ka nunna hi ram ro tak angin nangmah chakin a tuihal thin. Aw Lalpa, mi chang thuai ang che, ka thlarau a chauh dawn hi. Ka lakah hian i hmel thup suang che, chutilo chuan khuar khurma chhuk te ang maiin ka lo awm dang e. Zingah chuan i ngilneihna thu mi hriattir ang che. Nang ka ring si thin che a. Ka kalna tur kawng chu mi hriattir ang che. Ka rilru hi i hnenah ka dah tlat si thin a. Aw Lalpa, mi dotute lakah chuan mi chhanhim ang che. I mi thuh ruk turin i hnenah ka lo tlan a ni. I duh zawng tih mi zirtir ang che. Ka Pathian i ni si a. I thlarau chu tha ni. Ram dik takah chuan mi hruai ang che. Aw Lalpa, i hming avangin mi ti harh la. I felna avangin ka nunna hi manganna ata hruai chhuak ang che. I ngilneihna avangin mi dotute chu ti boral la. Ka nunna ti mang ang tu zawng zawng chu ti boral ang che. I chhiahhlawh ka ni si a. Hebrai bung 12 Lalpa thununna Chutichuan chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hma hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a. Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. In thlarau lamah in inthlah dah a, in lo hah loh nan. Anmahni chunga tha lo turin misualte chutianga hnial kalhna tuartu chu ngaihtuah teh u khai. Sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo va, fuihna thu fate zilh anga zilhna che u kha in lo theihnghilh ta e. Ka fa. Lalpa thununna chu ngainep suh la, a zilh ha vaiawmin inthlah dah hek suh. Lalpa chuan a hmangaih chu thunun thin a, fa a lawm apiang chu a vaw thin asin tih hi. Intuar hi nangmahni thunun nan a ni, fate chunga tih angin Pathianin inchungah a ti a nih hi. Pa thunun loh fa tunge awm ngai le? Fa zawng zawng hlawh thin thununna chu Hlawh lova in awm erawh chuan fa tak ni lovin sawn in ni a ni ang asin. Chu lo pawh chu min thunun turin kan tisa pa te kan neih kha. Chung te chu kan zah si a. Chumi aia nasa zawkin kan nunna turin thlarau te pa thu thuin kan awm dawn lawm ni. Anni chuan ni rei lo te tha an ti ang zelin min thunun ngei tak a. Ani erawh chuan a thianghlimna chu kan chan ve theih nan kan thatna turin min thunun zawk thin a ni. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lova, lungchhia thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chumia sawi zawi awmte tan chuan rah thlamuanawm tak felna chu a chhuahsak thin. Chutichuan kut uai thla te chu char rawh u, khup zui te nen. Tin, ke bai chu tih pelh sawlh lova, tih damin a awm zawk nan, in ke te tan kawng ngil te siam rawh u. Pathian khawngaihna hnar loh tur, mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u. Chumi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang. Fimkhur rawh u. Chuti lo chuan Pathian khawngaihna ata in bo dah nge? Khakna zung eng emaw lo chawr a ti buai cheu in chu chuan mi tam tak chu tih bawlhhlawhin an awm anga in ngaih hmang emaw Esau anga Pathian zah lo mi emaw an lo awm dah nge? Ani chuan a fatir nihna chu chawei khat eiah a hralh a. Chumi hnuah chuan malsawmna chu ro chuna duh pawhin mittui tla chungin thahnem ngai takin zawng mah sela, rilru inlam letna remchang a hmuh loh avangin paihin a awm ta tih in hre si a. Nangni zawng tlang khawih theih, mei a kang te, chhum dum te, thim te, thlipui te, tawtrawt rikna te, Thusawi thawm awmna te kha thleng in ni si lo va, chu thawm hretute chuan thu dang reng an hnena sawi tawh lo turin an ngen a. Sa lam pawhin tlang chu khawih se la, lung a den hlumin a awm tur a ni tih thupek kha an tuar thei ta si lo va. An thil hmuh pawh chu a hlauhawm em em a, chutichuan Mosia'n ka hlavin ka khur nasa em em a a tih hial kha. Zion tlang te, Pathian nung khua van Jerusalem te, chhiar sen loh ho van tirhkoh inkhawmpui te, fatir vana hming chuang kohhran ho hnen te, Pathian Mi zawng zawng ngaihtuahtu hnen te, mi fel tih that famkim ho thlarau hnen te, Isua thuthlung thar palai hnen te, thisen theh, Abela thisen aia thu tha zawk sawitu hnen te thleng in ni zawk. Thu sawitu chu in lo duh lo dah ange. Fimkhur rawh u. Leia anmahni zilh lawktu kha an duh loh mah a hremna an pumpelh si loh chuan keini van atanga min zilh lawktu hawisantute hian kan pumpelh lo lehzual ang. Chumi lai chuan a aw khan lei hi a ti nghing a, nimahsela tunah chuan vawi khat chu lei chang ni lovin van pawh ka la ti nghing leh ang tiin a thiam ta zawk a. Tin, vawi khat chu ka la ti nghing leh ang tih hian thil nghing lo te chu a awm reng theihna turin thil lo nghing te chu thil siam ang maiin sawn bovin a awm dawn tih a hriat tir a ni. Chutichuan, ram tih nghin rual loh kan chan avang hian khawngaihna in nei ang u. Chumi zarah chuan zah leh ṭih dek chungin Pathian lawm zawng rawng kan bawl thei dawn zuk nia. Kan Pathian hi mi kan ral hmang mai a ni si a. Psalm 144 Hmelma hneh vanga lal lawm thu Lalpa ka lungpui chu fakin awm rawh se. Ani chuan ka kutte hi ral ka zirtir thin a. Ka kut zung tang te hi bei turin a zirtir bawk thin. Ka ngil neihna leh ka kulhpui, ka kulh bing sang leh mi chhanhimtu, ka phaw leh ka rinna nghahna, ka hnuaia ka mite tudawl thintu chu ni. Lalpa, mihring hi enge maw ni i hriat thin ni? Mihring fapa pawh hi enge maw ni i ngaihtuah thin ni? Mihring hi engmah lo mai ang a ni a, a dam chhung ni te chu hlim ral thin ang hi a ni. Aw Lalpa, i van te tikunin lo chhuk la, tlang te chu khawi ang che. Tichuan a khu chhuak ang. Kawl phet tir la. Anni ho chu ti darh ang che. I thal te chu kap chhuak la, ti buai nuai ang che. Chung lam atangin i kut rawn ban la, mi chhan chhuak la, tui lian ata te hi mi chhan him ang che. Mikhual te kut ata hi an ka chuan dawt a sawi a, chhechham chung pawhin dawt an sawi. Aw Pathian, nangmah chawimawiin hla thar ka sang a, perhkhuang hrui sawm nei mi nen nangmah fakin ka zai ang. Amah chu a ni Lalho hnena chhandamna pe a, khandaih mi tikhawlo thei laka a chhiahhlawh Davida chhanchhuaktu chu ni. Mi chhanchhuak la, mikhual te kut ata hi mi chhanhim ang che. An ka chuan thu engmah lo mai mai an sawi thin a, an kut ding lam chu bum nain a khat a ni. Thlai thang duang ang maiin kan fapa te thang duang sela, kan fanu te pawh lal inkil lungchher mawi ang lo ni se, kan buh zem te lo khatin thil tinreng awm rei ruiin, Kan beram te pawhin no sang tam tak, sing tam tak kan phul ah te hring sela, kan bawngpa ten phur thur thur sela, kan ran rual te rawktu leh hruai botu awm lovin, kan kawtthler ah te mang ang au thawm awm lo sela, chutiang mite chu lawm takin an awm thin a, a ni, Lalpa Pathian a neih mite chu lawm takin an awm thin. Psalm 145 Fakna Hla Aw Lalber ka Pathian ka chawi mawi ang chia, I hming hi kum khawtlai tluanin ka fak ang. Nitin ka fak ang chia, I hming hi kum khawtlai tluanin ka fak ang. Lalpa chu ropuia nasa taka fak tur a ni. A ropui zia chu chhui chhuah rual a ni lo. Chhuan khatin chhuan dang hnenah i thil tih te chu an fak chhawng zel ang a, i thil tih ropui tak te chu an hriat tir ang. Nangmah chawimawina ropui tak leh i thil mak tih te chu ka ngaihtuah ang. Miten i thil tih rapthlak tak te chak zia chu an sawi ang a. Kei pawhin i ropui zia ka hria tir bawk ang. I thatna ropui tak an hriat reng chu an sawi anga i felna thu hi hlim takin hla an sa ang. Lalpa chu mi khawngaih thei, leinatna khat, thinnel ngilneihna nasa tak nei a ni. Lalpa chu engkim chungah pawh a tha a ni. A leinatna te chu a thil siam zawng zawng chungah a awm a. Aw Lalpa, i thil siam zawng zawng chuan i hnenah lawmthu an hrilh ang a, mi thianghlim te pawhin an fak ang che. I ram ropui zia thu sawiin i thil tih theihna thu chu titi an la hmang ang. Mihring fate hnenah thil tih ropui tak te leh a ram mawina ropui zia hriat tir turin i ram chu chatuan ram tur a ni a, i thuneihna chu chhuan awm chhung zawngin a awm reng ang. Lalpa chuan tlute zawng zawng chu a chelh reng thin a. Kun ngawih ngawih a awm zawng zawng chu a kai tho thin. I thil siam zawng zawng mit te chuan an nghak thin che a, nangin a hun taka an chawi pe thin. I kut i phar a, thil nung zawng zawng chakna chu i tih reh sak thin. Lalpa chu a awm dan zawng zawngah a felin, a thil tih zawng zawngah mi khawngaih thei tak a ni thin. Lalpa chuan a kotu zawng zawng te chu a hnaih thin a, tih tak zeta amah kotu zawng zawng te chu amah ṭihtu te duh chu a hlawhtlin tir ang a, an au thawm a hre ang a, anni chu a chhandam ang. Lalpa chuan amah hmangaihtu zawng zawng chu a vawng ṭha thin a, misuaksual te erawh chu a ti boral vek ang. Ka ka hian Lalpa fakna thu a sawi ang. Tin, tisa zawng zawng hian a hming thianghlim chu kum kha tlaih tluanin fak rawh se. Psalm 146, Chhandamtu Pathian fakna, Lalpa chu fak rawh u. Aw ka nunna Lalpa chu fak rawh. Ka dam chhung zawngin Lalpa chu ka fak ang a, ka nun chhung zawngin ka Pathian fakin ka zai ang. Mi liante chu ring suh ula, mihring fapa tanpuina reng reng awm lohna chu ring hek suh u. A thaw in a chhuahsan a, a ni chu a leilungah a kir leh a. Chumi ni ngei chuan a ngaihtuahna te chu a bo nghal a ni. Jakob-a Pathian tanpuitu a nei chu lawm takin a awm thin. Lalpa Pathian a beiseina neitu chu a ni chu lei te, van te, tuifinria te leh an chhung awm zawng zawng siamtu a ni. Ani chuan kumkhua atan thutak a vawng tha thin a. Ani chuan hnehchhiahna tuar te tan rorel thin a. Ani chuan rilṭam te hnenah chaw pe thin. Lalpa chuan mi tang te chu a chhuah thin a. Lalpa chuan mitdel te mit a ti var thin. Lalpa chuan kun ngawih ngawih te chu a kai tho thin a. Lalpa chuan mi fel te chu a hmangaih thin a. Lalpa chuan mikhual te chu vawng tha thin a, pa nei lo leh hmeithai chu a chelh reng thin a, misuak sual te kawng erawh chu a ti let ling thin. Lalpa chu kumkhua in la la thu ang a, Aw Zion, i Pathian chu chhuan zawng zawng thlengin la la a thu ang, Lalpa chu fak rawh u. Psalm 47 Engkim ti thei Pathian fakna Lalpa chu fak rawh u. Kan Pathian faka zai hi a tha si a, chu chu a nuamin fak hi a awm reng a ni. Lalpa chuan Jerusalem chu a din leh a, Israel hnawhchhuah ho te chu a hruaikhawm leh a, lungchhia te chu tidam a, An hliam te chu tuam thin a, arsi tam chin a chhiar a, an hming a vuah theuh hlawm thin a. Kan Lalpa chu ropui a, thil tih theih lamah pawh chak tak a ni a, a finna chuan tawp in tai a nei lo. Lalpa chuan thuhnuai rawlh te chu chelh reng a, misuaksual te chu leiah a ti tlawm thin. Lawm thusawi Lalpa chawimawi hla sa ula, ṭing ṭang nen kan Pathian fakin zai rawh u. Ani chuan van khi chhum a zam hliah tir a, leilung tan ruah a buatsaih a, tlangah te chuan hlo bet a ṭo tir ṭhin. Ani chuan sa hnenah ei tur a pe ṭhin. Choak no hram hram te hnenah nen. Ani chu sakawr chakna chungah chuan a lawm lo va, mihring ke chungah te pawh lawmna reng reng a nei thin lo. Lalpa chuan amah ṭihtute chungah chuan a lawmna a nei ṭhin, a ngilneihna beiseitute chungah chuan. Aw Jerusalem, Lalpa chu fak rawh! Aw Zion, i Pathian chu fak rawh! Ani chuan i kulh kawngkhar te kalhna thingtlawn te chu a ti kho va, i chhunga i fanau awm te chu mal a sawm si a. I ramri chhungah chuan remna a siam a, buh tha ber chin a ti khat thin che a ni. A thupek chu leiah hian a tir chhuak a, a thu chu chak takin a tlan thin. Vur sur chu beram hmul angin a pe a, vur tla chu vut angin a theh darh thin. A tui khal chu chhang them nawi angin a paih chhuak thin a. Ama vawhna hmah chuan tunge ding thei ang? A thu chu a tir chhuak a, chung chu a ti tui a, a thli a tleh tir a, chuti chuan tui te chu a lo luang thin. A thu chu Jakob ho hnenah a lan tir a, a thuruat te leh a rorel te pawh chu Israel ho hnenah a lan tir thin. Ani chuan eng hnam chungah mah chutiang chuan a ti ve ngai lo. A rorel te lah chu an hre hek lo. Lalpa chu fak rawh u. Psalm 148 Pathian fak tura engkim sawmna. Lalpa chu fak rawh u. Van atang te khian Lalpa chu fak ula. Chung lamah te khian amah chu fak rawh u. A van tirhkoh zawng zawng te u amah chu fak ula. A sipai zawng zawng te u amah chu fak rawh u. Ni leh thla te u amah chu fak ula. Arsi eng zawng zawng te u amah chu fak rawh u. Vansang te u, amah chu fak ula. Van chunga tui awm te u, amah chu fak rawh u. Chung ho chuan Lalpa hming chu fak rawh se. Ani chuan thu a pe a, siamin an lo awm te si a. Ani chuan chung ho chu kumkhaw tlai tuan atan a ti nghet a. Thu boral lo tur chu a ruat a. Lei atang hian nangni dragon te leh tuithuk zawng zawng te u, mei leh rial te, vur sur leh chhum te u, a thu zawm thin thlipui te u, tlang lian leh tlang te zawng zawng te u, thing rah duh te leh sidar thing zawng zawng te u, ramsa te leh ram zawng zawng te u, Rannung te leh chungleng sava te u, leia lal te leh mitin reng te u, milian te leh lei roreltu zawng zawng te u, nula leh tlangval te, putar leh naupang te u Lalpa chu fak rawh u. Chung ho chuan Lalpa hming chu fak rawh se. A hming chauh chu chawi sanin a awm si a. A ropuina chuan lei leh van a khum daih a ni. A mite ki chu a chawi mawi bawk a, a mi thianghlim zawng zawng fakna chu Israel fa a kianga mite fakna chu Lalpa chu fak rawh u. Psalm 149 fakna hla Lalpa chu fak rawh u. Lalpa chawi mawiin hla thar sa ula. Mi thianghlimte inkhawmnaah chuan a fakna hla sa rawh u. Israel ho chu an siamtu chungah chuan lawm sela. Zion fate chu an lal ber chungah chuan hlim rawh se. A hming chu lamin fak sela. Khuangte leh tingtang nen amah fakin zai rawh se. Lalpa chu a mite chungah lawm si thin a. Thuhnuai rawlhte chu chhandam neiin a ti mawi ang. Mi thianghlimte chu ropuina a lawm takin awm sela, an khum laizawlah hlimin zai rawh se. Pathian chawimawia fakna chu an ka awm sela, khandaih hriam tawn an kutah awm bawk rawh se. Hnam tin chunga phuba la a, mitin chunga hremna thlen tir tur leh an lalte chu khaidiat a phuar a, a mi tha te chu thir kawl te bun tir tur leh rorel ziak sa an chunga rel turin chu chawimawina chu a mi thianghlim zawng zawng chuan an nei hlawm a, Lalpa chu fak rawh u. Psalm 150, Lalpa fak rawh u. Lalpa chu fak rawh u. Pathian chu a hmun thianghlimah chuan fak ula. A thil tih theihna boruak zau takah khian amah chu fak rawh u. A thil tih ropui tak te avangin amah chu fak ula. A ropui nasat zia ang zelin amah chu fak rawh u. Tawtawrawt riin amah chu fak ula. Perh khuang leh ṭingṭangin amah chu fak rawh u. Khuangte leh lamin amah chu fak ula. Ṭingṭang chi hrang hrang leh pheng lawngin amah chu fak rawh u. Dar ben thek ri thumin amah chu fak ula. Dar ben thek ri fiakmin amah chu fak rawh u. Engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se. Lalpa chu fak rawh u. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.